ti chuan zaina kan sharing thu pui tur tan hianin thil pek du om ber ti karon mang don ani a he thu hi lo in zot ve ula he khovela I om hian he khovela hian enge I dam chan ti kha ngun takin lo in zot ta la ti chuanin chumi chan na chu nakina atop na iril ruin I chang le don ani thil pek du om ber chung cha hianin thil tam takaril ru oma e chumi chuan chang lar tak mitin mai na ka chang du ber kan ti thei tur deuh tho e jo hana bung thum chang som par ka chuan e pathianin khovel ma em chu ti chuan fa pamal nei chuna pe a ani chu tu po aringa piang an bora lo cha tuana nun na an nei zok nan khovel thiam lo chan tir turin pathianin a fa khovela tir lo khovel amma awanga dam theina turin a tir ani zoke ti kan hu ni chu ta chon thil pek chung chang lalpan a fa pa min pek chung chang kha kan huwa ti chuanin engtin nge mani February ni som ni ka birthday ni ya ka lom vak ngai lo ka birthday he padete BBM lampang spiritual conference nei lai khan ya khang lai khan ka birthday kharon thenga ti chuan kum dang zong ai khan pre he gift mo a present ha ka dong na sa ni chu khata han ka lom ve me me ka present khati ang kan dong ve nul te kha kum danga chuan ka birthday de khan kan lom ngai lo wa thil pek po kha ka dong ngai lem lo ma se kumina chuanin kan hat lo ma ka lei thei tur ni mi lo e ka lei ka poisa ka lei ya e ma se ka poisa a dai lo tur tam ta kha e ka dong ani chu chunga tinge chan ne o ka te min pe tu ta thin lung kha ka ngai tu ta ani khan in jona chu khoi thak ro mai he thil hi a birthday te ni se kan pe te ang ti de kha an om mai theya ti chuan jona chuan he thil hi ma mo ang arong bol zel na tura te azai na tura te po he thil hi chu ma mo sim sim chu wang kan pe ve te ang ti te po han om karinga ti chuan jona hi a birthday ni se chu wangin a thian kan ina angin he thil hi chu kan pe ve nge ti te an omaga tin ka thil pek don tam tak zinga khan lu riau tia han soi tur kha ke ma chuan ka nei tlat lo ni chu a chan chu a pe tu te thin lung kha ka va don phato lo a chan chu mo a dong tu thin lung kha a lom to lu tu ka thin lung kha ngai do kha tiang ka birthday ani awanga kha ting give a du om tak tak tha tak mai hlu tak mai I ka ta tur ni mai ata na min han pe ve ka lom lu tu ka chu wangin a pe tu te motive ka va ngai tu ve to lo ni chu a min khong ai wanga min pe te po an lo om mai the a tin min lai nat em wanga min pe te pon lo om mai the kha ke jong ka va ngai tu man to lo a chan chu ka lom lu tu ka ni mo until min pe ka han ka lom lu tu ka wangin kha tiang ang thil dik lo kha ka pu man to lo ni chu chu diang cha song pathian in afa pa katana pe khi chung ka thil pek zong ka don zong ka ngai to chuan lalpan afa pa min pe kha ka ngai to thina ni chu hei tun kar bi ka bik takin he khang zong te kan ngai tu thleng le a lalpan afa pa min pek na thin lung kha pathian in khovel a hmangai ema ti chuan afa pa mal nei chuna pe a ti kha kan mu ni thil pek zong a du om ber chu isua katana lalpan lo pe ka thiam channa turatana isua lalpan min lo pe hi alo du om lu tu ka chu wangin zanina hian engtiang che nge isua kantana I lalpana arun pek na nangma alo du om vea nangma alo hlut ve di kha ngun takin lo in mai tu ta la mi hring hi chu mak deuh mai chu thil hi kan in sil non re ngai ni chu mo hey manners and tickets te po kan ti ta hey nun phung shim kan character shim po hi athar hin kan lo in sil kan in fangai na thu te po hi nupa te in ngai zong kara chuan ka du lu tuk che ti te kan magai lu tuk che ti te po hi an lo soi ve an lo in share tir non an soi kher lo po an che zia an ti lan ve hi ngai thina ni chu wangin I suwa hi lalpa hi kam mangai ni jong ke point athil bin pe khi katan a du om ber a hlu ber ani ti ke ma a chian to chuan lalpa du zong kha ka ti ve kha ngai ni chu tiang che chuan zanina hianin lalpan athil min pe hi kantan eng tiang che nge hlut lali suwa hi itan eng tiang che nge hlut chu wangin itan a hlu ti hria chuan lalpa pek na thin lung khanang chuat I hring hla la chu wangin lalpan a pek du na cha thin lung thiam chang reng to tur a pek na cha thin lung kha ingai tua I shereng ani to chuan lalpa rong I bol lo thei lo wanga lalpa I fak lo thei lo wang ti hi zaina hen kan soi vele du ni ti chuan hei
thil pek du om ber ti hi ala thar khup me hela hi lalpan min pek ani a he hi chumi chongzong kal thanga min pek ani zaina hianin kan sa anga chang khanan ma ni po in ti dam theilo eng kim ti thei min hmanga ewanga thil ti theilo I tlom lua mani lalpa tin kada a thuna na hian nang fak che hi kadam chanani min hmanga ina hen zo om love I khonga ina hi athuk mani o isu thilpek du om berini tin athu kan handa a nang fak che kadam chanani kati nachin khan kan in zot to a enge he khovelai om hian idam chan ti kha kalo zot to che ni chu lalpan thiam ichan theina tura apek afapa kha idam chan aniem lalpan thiam chang tura itan atho zong zong kha idam pui tura niem chu vai voine hianin mo hey lalpa kan fiat na kan rin na ringot thi voina ka ril ro om thil tam tak chu thil pakhat chung zinga thil pakhat chu lalpa ka rin na hian ka har sat na hmuna te shom ka ti em na hmuna te hey keima kalunga em na hmuna te lalpa ka han rin na hian hlim na te khamwan na te hi min petluan tling lu tuk thin lo ni chu amak point ti mai theya chu chu lo in zot ve ta ula ma se mo la hlim na te khamwan na te lom na te min pele thin tu chu mo lalpa ka rina wang ama ka han fak hian ka tha te lo muanga ka lunga ina la ka tang te hian ka lo zalen thin ani chu wangin nang fak che hi lalpa ka dam chanani tin he hla thu a hianin ka lo da ta ni chu te lo in zot ve chin ma ula lalpa lalpa ka ring che ka han ti na ringo then ke ma chuan he lalpa fak thin tu kan hi wangin I chu tiangin I khamon ei min ro pe ngal vut thin lo ma se ti tak zu lalpa ka faka thin lung zong zong lalpa ka fak to chuan lalpa that je hi ka thin lunga ka soite chu ti ani lowa zai manga lalpa ka fak te hian zalen nei ki ma thin ani chu mo chu wangin lalpa nang ka fak che ka dam chanani tin la thu kan da le tani arila I manga ilain I khonga ilain na ate khin na tur engdang om theilo min hmanga iril zia achianga sin anei chun min pe tin ka dalia a chan chu lalpan min hmanga ina himo te khin na thu tam tak tin kan han te khin ve bok thina he khovela te khin na tam tak hian pathian min hmanga nei ate khin na a phok chuak zo lowa min fil fia zo tak tak lowani ma se achiang ber chu mo lalpan he ki ma achiang ber chu lalpan anei chun min pek na hi te khin na ril ber te khin na thuk bera ka da to mani a chianga sin anei chun min pe te in zaina kan da ni ti khanin khang zong kha ka sharing ni ta sela zaina hian lo in zot la lo ngai tu ve ta la ka du chu thil pek du om ber inuna thil pek zong zong du om ber hi enge ni ti kha lo in zot la ti chuan lalpa fak hi I dam chan ani ve enge I dam chan ve ni thil dam ta khovel thil hi kan dam chan don chu na to si lo dro lalpa fak hi kan dam chan ani ero chuan a to tek tek ania van thlenin kan fak don chu wangin chatuan thlega dai chatuan dai thil kha kan dam chana kan man chuan avan hlu te reng em tin toy te kan soi ve ni chu a thu kan ti rik te kan za ta lalpan mal min som sak theu ro se